Let's start question number Zawhbelhna pathum na Zawttu member Zawhbelhna Robert Romawia Royte lo somang. Post speaker kalome Zawhna chu hini na Hachhek bial Darlak bula Darlak bula Tuikhuah tur chief minister na Tuikhuah survey le DPR siam ani to bina Darlak ruama in le lo leilet le huanram chim chhiat tur hlutzawng chhutchhuah ani to sina Chung atan chuan compensation pek ani donem tiani Ochak turin Public Health Engineering Department Zawttu Minister Professor Lalni Lomelo somang. Who speaker Hachhek bial tu Zawhbelhna Robert Romawia Zawhna Chhanna chu heng tiang hian ani Darlak bula Tuikhuah tur DPR siam to kha lo bina chim chhiat tur hlutzawng chhutchhuah ani to nilo sina compensation pek ani donem ti kha kan hrelo ti kha ka chan theina ni Zawhna dei tu Zawhbelhna lo somang Robert Romawia Royte. Post speaker nia kan PHE minister Zawhbelhna khan min changa chief minister thu Tuikhuah bial tu te han ni ve chuan kan lo ngai ven ve zel lo thei lo wa tin la khotlang te point chief minister hen kan khua Tuikhuah siam tum thu te soya ti hian chief minister ni in ama department lo wa po thu nei tu ber ani lo thei lo wa ti in Zawhna ti ka dong tamang renga mani lo poka zupkala pa hoin min lo zot lai lai poni se assembly Zawhna kalphunga PHE hian an mani department ti chiani lo ma se hetia min chan the hi chuan a concern department dang an lo lo te me power department lam te mo khan siam an tum nge tum lo ti te po hi emo siam lo to nge to lo ti hi ka Zawhna thon kwal hian information hi chuan la tura ka nga ya chu ti thin dar ani ti pon the tura ka nga ya ti khan mala na thui tak chu lo lo ni ti kan han khria ai pon ni sem tianga chief minister me wina soi to hi chu mala na te polom tura ngai la ka Zawhbelhna chu khotlang hruai tu te NGO te da abik takin Darlak khodang khochu ti boilo tu kan nei lo mai thea lo khop don tak po ni la an mani te rona ti lo chuan khulai khu pu speaker leilet munte Tuikhuah te di engani sanga dir tak te omna hunania an khotlang te po in engamati luina mangemo FCAA te lo toa central sarkar na ti lui lop thein na chin te po mai theya chunga chuan an mani ron lo ti khan lau khop maya ron an ngei do nem ti kha ka Zawhbelhna ni tin vapar chung chang ki Zawhbelhna ka tuma ma se PHE minister vapar khochunga tamdil ayalian engani seaplane tum theina Tuikhuah tur chung chang ka ma se PHE lampang ti turani lo melsia ka Zawhbelhna to lo mayang tu na Darlak khotlang ron an niam ti lai chin vel kha khonga in PHE minister Zawhbelhna khan nem ril thei chuan ka lom ngotang Le Zawhbelhna so turin member Zawhbelhna Jeje Lalpekhlua lo somang. Who speaker kalome Public Health Engineering Department Zawttu Minister min zota na ka Chhanna chu kan bialam Thingsai khua Zawhbelhna Zawhbelhna Thingsai khua tuipam na tur na bat kal tlanga tho thei tur kha min approve sak to ning kan lo hria kha khai tikat nge na tana niang ti kha Zawhbelhna ni kalome Zawhbelhna so to remember Zawhna C Ngunlianchunga lo somang. Push speaker kalome hey long tlai tui har sana chungchang he Zawhna ka zo to question number zale
pasari na February ni sumhile pasari ka Zawhna kha achua ka kan minister hian min changa hian Zawhbelhna arun sing ta cheu zok maya longtlai khomi pui ni khata tuipam zat azota noi som pakhat le singthum le 11.38 vel pam ani a ni khata ma mo zat hi leader noi som ni le panga vel ma mo ni line noi som pakhat vel chu pam chua ani a hela hi longtlai tuipam na hi hmuna te po ka kala longtlai hi kan har sa khop maya kan mamo berta ka chu ama kan pu speaker kan minister po hi office atelengin ka soipuya chon huwa khianin tuna 2 liter nuai sari vel da khol na kan neya longtlai khi power kan la nei that lo awangin zana chau apam theya chuna apam theilowa katian pam khan pam khat maiya kakha leader nuai sari vel chau ni lai nuai som pali vel nuai som hi panga vel ma mo line nuai sari vel chau ni khan chuna pam le thei to thin silawa aboi thak khop maya chumi wang chuan chun hlutzawng a khian reservoir liter nuai som tal min siam sak thei dan a omangem ti kha kan Zawhbelhna ni a tin panina chuan chim tuipui fura tha la hian pam ani a fura tuilian thina jakwel mamo na khop mai khi a chan chu chim tuipui li hi kan khovel la tha to lo wa tha la tereu te fura lian deuh hiron ni le thin sia khian har satna a siam department lampok khan hela hi poimo khop mai ani ti khamin siat sakta ula kan minister Chhanna pialama chuan poimo ta pakachum min Zawhna ka Zawhna min Chhanna longtlai khopui man tur tuipam nan hian diesel mana cheng zat nge kwat khata pek thin ani ti ka Zawhta min Chhanna chuan nuai som hi diesel man na ngor ni lovin ma an longtlai division nuaya sub division songte le division man atan maintenance atan nuai som ni panga tang nuai som thum pek thin ani tia songte hi pam ani boka longtlai division nuai omani a tun ma in kan hiat so lo chuan nuai som thum panga vel pek ani thina chuti po chen dai lutuk lowa achan chu tuipam na tang khan khol kha diesel pam angai awang thin ani a chumi wang chuan heta hian cheng he ai tam pek thei dan hi om rom han sak thei dan omangem longtlai mi pui khi kan mang ang khop mai ti kha pu speaker kan minister zom takhian min chan saksela nuai som ni le panga tanga som thum ti lo deuh hian an mamo anga an dil hian ri nine dil chua harani mai thei a poisa va dil hi chu har ve thin na rengina chuan chuan tam deuh zok hemi maintenance fanatan hian da sak thei ani angem ti kha kan Zawhbelhna ani kalome Ole athenga chang turin PHE Zawttu Minister Professor Lalnilo mai somang o speaker kalome zona nei tu Zawhbelhna kha ti zong hian han chang tai la chumi ma chuan pu speaker zona aron lu khan a PHE department ang zonga ma lakna a omlo wang khan ti khan kan han chang ani a kan house leader in Hachhek bial tu hi thil a resual ve thei thin khop maya ti kha kalo oi lo dewa I ani lo wang ka tia ma ro chetia zona ron om ta ka chuan a lo dik deu te po ange a ka tia ma ro chu kha ro in sei aron sei fia thowa lom oma ni khatiang Tuikhuah te enge malian tham deu kan ti don chuan a department chuan kan ma lak na ni chuan khotang hluai tu te le NGO te chu kan rawn thina tuna kan project ten khata te po hian engamo ma lak ngai te a oma I khotang rem ti na te ati chet tur te le forest ina phalna te po kan la thina khang kha chu ma kan la do na ni chuan kan ti chho tura te po ngai tai la thange speaker te chuan sau tuipui bial tu puje jeya Zawhna kha Thingsai
water supply atana nabat akhan pom ani in kan sia ti kha hei hi nabat project atana I pom sak jinga amini da kha chuan tel ani to a chu crore som pathum crore som pani man ani a min pom sak to ama ro chu nabat sumbi ka hi chu I kuminan pomanga financial year thara ti khan kan zui chawanga I implementation ti hun tur chu post speaker nabat tenena lati fel tur ani ti chuan longtlai west bial tu punguna zona kha post speaker chon hu a kan tui zem da na so ni ate tewa a kholina apam theizat han pam char don pon a kha chuan ti ngai na om lowa zan karen chaklai apam te angai thin sia khata khan a kha kha chuan khol pam angai se ama ro chu atlema azinga kan sem chhuale khan a zo dhuak thina ni hei hi department lampon kan fiat puya tuna kan nei so nuai sari aron tinangi na bial tu lam khan kan record a chuan nuai som pani liter capacity ania chuta chuan tuna hian liter nuai som tal hian itipung teng u apam theina tuizem te siam bel teng u kan han tia an mun ma omte kan han sir chianga a maximum area ena bin phal sakchira kan han ti dana chuan I liter nuai som aleng zo lova liter nuai riat leng turin proposal siamani toa anon thelu toa chu nuai som kwa pariat man bor vel ani a poni se a proposal chu kan kol to ti kha bial tu lam khan min lo khiat sakse a thange pu speaker ti chuan chu mi piala ma chuan hei long tlaya son forest langa nuai li dong thei tur tuizem siamna ha oma chung te po chu I machopa nei chhoze li la kan tia amaro chu ni amachop kan hanti khan ma mo na mun sang atama heng te chu project liana hanti thei omlo ma se maintenance atang te pon engemo tia mit thei te kan sum nei dana sir te pon yanga chu ani kan pumping capacity ne na ngai to chuan atuize ma so ate deu to ti la ya kha ani chu ti rual chuan pu speaker amhuna te kavat lo to kan tuilak na tuna jegwel kan mamo ati na te po I amhuna kan vathira ti chuan kan mu chua ve pakhat le chu cheng kol lui atanga tuiron luang fim deu hi a oma chu tuna po hian gravity in heta pumping me na alu ma in khami la khol na kha I kan siama somi atui gravity kan lak na pumping me na alu ma kan da khol na te poso ate deu amuna kan vato khan khatiang deu khania sumchom se khang te po kha pu speaker la siam len tur ani long tai lam hi I ti khan machopa kan ne ya akan soi lo lo nge kan project kan machop te po hi aya lian tham deu lek te po machopa kan dani pu speaker Greater Longtlai Water Supply Scheme so tuna comprehensive water supply schemes in Mizoram ti zinga Longtlai so kan tela ministry lama kan thelu ta amaro chu engtika nge min peang min pelong em ti po chiang lo kan bo zui zela chuta chuan a Longtlai pumpui somi atui supply hrim ti len nan son crore som pathum man project kan thelu tani ti kha min lo khiat sakse athange ti chuan diesel bi ka kha nia pu speaker maintenance a hian kan in dai lo thei kopa kumina po hian thei to kan han chua I atul lo kan tia kha kan han I viawa kumin kumkal me ka kan budget atangin maintenance kan bang puit vek to chumi piala ma chuan crore riat vel hi tuna hian liability aba kan nei bel ani chutiang chu ni wang chuan thei top kan chua
diesel man big atana a khan pa da kha a thei chuang lo ta kan mamo na diesel a kan mamo le ti khan nia I pun thei chu ni ila noi som ni panga tanga noi som thum te kha chu district pakhat khopui reng rong tan chuan a tlema ama ro chu kan tin to ani ri sia eng po ni se hemi konga chuan thei to kan chhuah thei zel chu angai ani ti kha ka chan thei to ni se ti khan pu speaker ka sang ki mem o Kim Viau klome le kan House Leader in say duan ya ilo somang. Speaker, Darlak Luikhu Thalai chuanin an kal thei baya te rei nar lama leilet a chuan ke poina nar thui tak thleng ka han tlo to a fur alo ni hianin khutzawng a rawn thlena zawl a thlen chin a chuan a luang dar tawak thina an kal thei thin lo ani chumi chu an vei em maya ti chuan a Darlak lui nar lampang a khochin a oi tran chin chia khianin leilon te takten do a amuna te katlo to a khuare me mai ni ta chuanin chumi kan khua sak thei chuan thui tak ali thei ve a ti chuan among lama kha tuikhuah tanga tuiput chuak a kha veng thla in a chim vak to lo na tur khanin te rei lui thleng khan siam thak ngal kha ngai do na chu tuikhuah na ko tlang chu alui nar lama leilet ho zong zong motor kong ni ngal tura ti ani a arem chang khop maya hei PHE lam ni lovin irrigation department lam ina malak an tum mek na ani a kan rama hian tui han khuana tan rem chang pol tak ani a amaro chu kan lama vek thei lova kan ri ruai ro chuan kan ngai poi mo khop mai tin vapar tuikhuah tumpo kha akal kong sial na tu tuna hian poisa kan da fel report Michael Này à? long tlai water supply scheme atana kan project proposal crore som pathum ka ti kha crore za som thum ti sok tur ni e ti lai kha Alo mom he mai tu kin chu Zawhbelhna kan hong china Zawhbelhna hona ngai lo sat mai alo mom ma kan so ne